Pui rawh ni tinin ka kraws chu pu turin. I lungngaih no pawh in turin ka tan i phur vek si. Kristian hlabu number 196 na. Chu thisen lui misual tak chuan. Faina a hmuhna chu. Misual thi tur an khen ve khan faina lui chu a hmu. Amah tlukin sual mah ila min tih thianghlim thei chu. Damna tui mitin chhuahna Kalvari a luang kha. Kraws kianga thlarau purin khawngaihna in min tawk. Varparh arsi eng tak chuan ka vel a chhun eng e. Aw Pathian, Vawiin kan Lalpa Isua Krista kan tana a nun a hlanna ni champha Good Friday ah Kohhran ho inkhawm kan tha hle mai a, inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk chu a ni. Pathian chibai i buk ang u. En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw. Chanchin tha Johana ziak bung 18 chang khat atanga chang kua. Johana bung 18 chang khat atanga chang kua lo ngaithlang u. Isuan chung thu a sawi zawhin a zirtirte nen an chhuak a, Kidron lui kawr an kan a, chutah chuan huan a awm a. Chu miah chuan an lut a, amah leh a zirtirte nen. Tin, a mantirtu Juda pawh chuan chu mi hmun chu a hria. Isua chu a zirtirte nen chutah chuan a leng fo si a. Chutichuan, Juda chuan sipai pawl nen puithiam lalte leh Farisaite hnena awm tiang kengtute nen a hruai a. Khawnvar te, meichher te, hriam te kengin chutah chuan an lo kal a. Isua'n a chunga thil thleng tur zawng zawng chu a hre reng a, a va chhuak a an hnenah, Tunge in zawn? a ti a. Anni chuan a hnenah, Nazareth Isua, an ti a an chhang a. Isua'n an hnenah, Keimah hi ka ni, a ti a. Tin, a mantirtu Juda pawh chu an zingah a ding a, Tin, keimah hi ka ni a tih veleh an hnung tawlh a, leiah an tlu hlawm a. Tin, ani chuan an hnenah, Tunge in zawn? a ti a, a zawt leh a. Tin, anni chuan, Nazareth Isua, an ti a. Tin, Isua'n, Keimah hi ka ni tih ka hrilh che u alawm. Nangnin kei mi zawng in nih chuan heng ho hi thlah tha rawh u, a ti a, a chhang a. A thusawi, Nangin kei mi pek te ho pakhat mah ka hloh lo, ka hloh ral lo, a tih kha a thlen nan. Zawlei Sai lehkhabu bung 54, bung 53 chang li atangin, Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak vuakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta. Pathianin a thu thianghlim kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak, van a mi. Hringfate sual a tlu nangmah nena mi hrang inzawm thei tawh miah lo te inzawm lehna tura kan Lal Isua Kristan nun a hlan a, a bo a bang awm lova kan za atana A nun a rawn hlan hi a mak kan ti, kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian chu kan Lal Isua Krista kan tana a inhlan Good Friday champha lawmawm tak Kohhran hote min hruai thleng leh ta ni. Vawiinah hian Lalpa kan zavai hian thlarauvin min chen chilh la, kan rilru kan ngaihtuahna te nangin i lamah min hip sak la, Nunga, nangmah rawngbâwl a, nangmah nena inpâwlna nei thei turin min ṭanpui ang che. He inkhâwm a bul aṭanga a tâwp thlenga Kohhran hote thlarau a min uap tlat turin kan Lalpa duh tak Isua hmingin kan dîl a che. Amen. Kan za Pathian kan pâwl nân Kristian hlabu number 214 na. Rinna thla zar ila, 214 na Pathian pawl nan i lo sang u. Ka lal thihna hmunah chuanin ka chenna tur Salem thar ka hmu ang. hnen atangin Kohhran Thupuan i lo ngaithla ang u. Good Friday hmang tura Bangalore Mizo Kohhran a rawn inkhawm zawng zawng te Kohhran Committee in Lal Isua hmingin chibai a buk a che u. Vawiin inkhawm hi kan Lal Isua'n kan tan Kraws-a a tuar ni Good Friday a ni a. Kohhran hoten Lalpa Zanriah Sacrament kan kil ho dawn a, Bialtu Pastor Rev. Rammawipuia Pachuauin Sacrament, Lalpa Zanriah Sacrament a ṭheh dawn a ni. Vawiinah hian Kohhran zai pawl hnen aṭangin Pathian fakna hla kan ngaithla ang a, tin vawiina thupui hi Isua bukin a awm tih a ni. Tin kan inkhawm ban hian Good Friday pualin ei leh intui hnai tak buatsaih a ni dawn a, chu chu vawiina inkhawm zawng zawng te chang ho vek turin kan insawm a ni. Chumi zawhah chuan Good Friday Kohhran lengkhawm a awm leh anga Helai hmunah hian tlai dar nga vel a ṭan thei turin inbuatsaih ila a ṭha awm e. Dar nga ah Kohhran lengkhawm a awm anga Pi Doni Hmingthansangin lengkhawm a hruai dawn a ni. Mikhual hi vawiinah hian Pathian khawina in mite kan tam deuh avangin hming hi a ziak lo kan awm nualin an rinawm a. Chutah chuan a ziak awm chhunte hming kan lam anga khawngaihin mikhual hming ziak te ka lam apiang an awm thun hmun atangin lo ding sela a lawmawm ngawt ang. Ramhlun veng lai atangin Lalnunpui aw a lo awm e. Ani hi heta hnathawk a awm a ni. Aizawl Venglai atangin VL Malsawmi VL Malsawmi Aizawl Venglai ah a hnung lamah te pawh kan awm mai thei a, kan awmna apiang khan an lo ding mai dawn nia. Zothanpui Maharashtra e aw pawn lamah sawn a nia, pawn lama thu te tan chuan a chiang khawp ang, inchhung atangin chiang lo mahsela e. Tin, hei vawiinah hian kan Kohhrana member ni reng thin amaherawh chu Covid avanga Shillong lama awm chho te, tun tuma rawn chhuk leh te, Pu Zo Hmingmawi leh Pi Benny te an rawn inkhawm bawk a, khawngaihin lo ding sela kan Kohhran mi an ni lawmawm e. Tichuan, tuna kan lam lo zawng kha khawngaihin pawna mite pawh, chhunga mite pawh vawiina mikhual rawn inkhawm te, Khawngaihin kan awmna hmun atangin i lo ding ang u. Mikhual. Doctor SC Laldina leh Pi Ngaite i hnung lamah thu min aw aw an ni a, hei hi kan member tlangval Lalmuanpuia pa te an ni a, chuan tlangval Masiama Ani hi Dawrpui veng thar atang a ni a, tual upa Doctor Hrangthan chhungin nau a ni. Ani hi kan thianpa a ni. Pawn lama mite khawngaih min lo hrethiam ula, kan rawn hmu pha lo cheu a, kan lawm tak meuh meuh va. Tin, hei Mizo tawng thiam leh thiam lo te pawh kan awm nual a, chuvangin all the guests thank you so very much for uniting us as one in this worship and we are so happy and blessed that you have chosen this worship service to spend your Good Friday with us. Thank you so very much and God bless you all. Kan Pathian biak inkhawm hun hman chhunzawm dan tur tlangpui hetiang hi a ni ang a. Kristian hlabu phek 649-na, pangana, Kraws-a tuarna kha kan inchhiar chhawk ang a, 649-na. Chumi zawhah chuan kan la din mek laiin Kristian hlabu number 202-na, Kraws-ah chuan thisen hlu a awm tih hla kan sa ang a. Hemi chhung hian Sacrament thawhlawm te kan Minister ten min lak khawm sak anga kan la din mek laiin Rev. Andrew H. Laltlanliana'n Pathian hnenah min hlan sak dawn a ni. Chumi zawhah chuan Pathian thuchah kan ngaithla ang a, chumi zawhah Kohhran zaipawl kan sawm ang a, chumi zawh lehah Lalpa dawhkan thianghlim kan kil ang a, Sacrament kan chan te vanga lawm thusawina leh malsawmna te dil a tawngtai turin Rev. R. Lalrinliana a ni ang. Kristian hlabu number phek 649 kan chhiar dawn a ni. Kan zai ni lo ding ang u. Hruaitu tih kha ka chhiar anga mipui tih kha mipui lamin kan chhiar anga kan chhiar zawh Lalpa tawngtaina in kan tawngtai chhunzawm dawn nia. Tin a hnenah midang pahnih misual tihhlum turin an hruai ve a, tin ruk an tih hmun chu an thlenin chutah chuan kraws ah an kheng bet a. Misualte nen a ding lamah pakhat, a vei lamah pakhat. Tin, Isua'n, Ka Pa, an mi hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a nih hi, a ti a. Tin, a silfeng te chu an insemin thum an vawr a, tin vantlang ho chuan dingin an thlir a, tin hotute pawhin midang mah a tidam thin alawm. Pathian thlan Krista a nih zet chuan amah pawh intidam ang hmiang tiin an ti el a. Tin, sipaite pawhin amah chu nuihza siam nan an hmang a, a hnenah an lo kal a, zu thur an pe a. Judate lal i nih zet chuan intidam rawh an ti a, tin a chung lamah chuan He mi hi Judate lal a ni tiin lehkha a awm. Tin, an misual kai pakhat chuan Isua a hau a, Krista chu i ni lo em ni? I ni dam la, keini pawh min ti dam ta che, a ti a. Nimahsela pakhat chuan chhan pain a zilh hau va, Pathian meuh pawh i hlau na nge thuhmun rengin an hrem che hi. Keini zawng hremzia reng kan ni, kan thil tih man chauh hmuh kan ni. He mi hi zawngin engmah a ti sual si lo, a ti a. Tin, Isu i ram thlen hunah mi hre reng ang che, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Tin, chawfak hun lai a lo ni a, chu mi a chin behliang hmun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a, ni eng a reh ta a. Tin, Pathian biakin puanzar chu a laiah a lo thler ta a. Tin, Isua awmin takin a au va, Ka Pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, a ti a. Tin, chu chu a tih zawhin a thlarau a thlah ta a. Lalpa tawngtaina in i tawngtai rual ang u. Kan Pa, vana mi, i hming chauh rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an ti angin lei amin ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chungah thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che, sual tura thlekna i hruai lut suh ang che. Misual tak chuan mihring an zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan in ta ni si a. Amen. I thu leh phawt zawk teh ang. Din a rei dawn lutuk a, chuvang chuan ding leh mai tur kan ni na a. Kan za a Pathian kan pawl nan Kristian hlabu number 2 na Kraws ah chuan thisen hlu a awm Kraws thianghlim chu ka hmu Thisen chu Isuan min hriat tir ka tan hma a luang kha Hemi hla kan sak chhung hian Minister ten Sacrament thawhlawm min lak khawm sak anga Kan sak zawh kan la din mek laiin Rev. Andrew-a'n min hlan sak dawn a ni. I lo sa u. Thisen chu Isua'n min hriattir ka tan hman a luang kha. Kan thil pek te danin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan sual tam tak te i hria a, amaherawhchu chu Lalpa chhandama kan awm theihna turin kan dawrh ai Kraws-ah Lalpa min sak a. Chumi avang chuan vawiinah hian Good Friday keini Kohhran pawh hian hlim takin kan hmang thei a, chumi avang chuan lawmthu kan rawn sawi e. Chuan Lalpa helai hmuna kan rawn kalkhawm hian malsawm kan dawn atangin Lalpa pawisa tlem kan rawn keng khawm a ni. He kan thil pek rawn lak khawm te khawngaih takin Lalpa nangin min tih thianghlim sak la. I ram a lo zauh zel thina turin Lalpa i hnenah kan rawn hlan e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin heng hi kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun hniam i Chanchin Tha Mathaia ziak bung 27 chang 15 atanga 18 Mathaia bung 27 chang 15 atanga 18 lo ngaithla ila. Tin, ram awptuin kut ni-ah chuan mi tang pakhat an duh apiang mipuite chu a chhuahsak thin a. Tin, chumi lai chuan mi tang hming thang tak Baraba an tih chu an nei a. Chutichuan an rawn inkhawm chuanin Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak che u ila in duh? Baraba nge Isua Krista an tia chu? a ti a. Itsikna vangin ani chu an mantir tih a hre si a. Chang 22ah Pilatan an hnenah, Isua, Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An sain ani chu Kraws-ah khen ve tir rawh an ti a. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Banner-a kan tar kan hmuh ang hian Vawiina kan thupui tur chu Isua bukin a awm, Isua bukin a awm tih a ni dawn a. Good Friday ah te Christmas ah te hian thupui hming hrang hrang hi han nei thin bawk mah ila, a thu tak tak laia hi chu in an kur dan a awm a. Isua bukin a awm han tih pawh hi tum danga Lal Isua chunga rorelna ti emaw, Isua'n rorelna a hmachhawn ti emaw, khatiang ang te nen kha huang khata dah theih in ang tlang a ni. Engvangin nge Lal Isua chu buka awm? Lal Isua hi engvang nge heka a awm tak tih kha Vawiinah hian zawhna hmasa kan chhan atana tha niin ka hria a. Lal Isua Buka awm chhan an hek chhan hei hi pali kan sawi ang a. Pakhatnaah chuan Lal Isua leh zirtir te kha Pathian ni chawlh niah bu hmunah loah an kal a, rawng an bawh lai khan. Tichuan buh vui kha an thliak a, an ei ta mai a ni. Juda hote chuan chawlh ni serh thuthlung hlui hun atangin an inzirtir nasa em em a, khatiang thil tih kha phal a ni lo va ni. Lal Isua leh a zirtir tena dan bawhchhia a, buh vui thliak a, an ei ta mai kha thil sual lian tak tihah an ngai a. Tichuan, Farisai ten an haw em em a. Tichuan, Heroda Paula mite an sawm a, tihhlum dan tur an ngaihtuah a ni. Tin, chu bakah chuan Lal Isua hian Pathian ni chawlhniah damlo kut zeng kha a tidam a ni. Chu damlo kut zeng a tihdam pawh chu Thuthlung hlui huna Juda tena an phal loh tawp chawlhni serh a an tih loh tur zinga ngaih kha a ni. Chu pawh chu Isua'n a ti bawk. Chuvang chuan Lal Isua hian chawlhni a serh lo ti avangin an hek a ni. Chu lo leh a pahnihnaah chuan Lal Isua kha Engkim chunga thu neitu a ni. Ram a huai mi kaw chhunga awmte hnawt chhuak a, ram a huai chunga thu neitu a ni. Ram huai a zawl tiin an hek bawk a ni. A pathumnaah chuan Pathian sawi chhia ah an puh a ni. Hei hi thil serious tak a ni a. An dan awm lai mekah Pathian miin a sawi chhiat chuan lung a den hlum tur a ni. Pathian sawi chhetu chu lung a den hlum tur a ni. Leviticus bung 24 chang 16 ah te kan hmu a. Lal Isua chu Pathian sawi chhia puh a nih avangin lung a den hlum hmabak a ni ta a ni. A palina ah chuan Lazara thi tawh kha a kai tho a ni. Mithi tawh kha a kai tho a, chu chu Sadukai hote zirtirna kal tlat a ni. Anni ho chuan mihring a thi tawh hnuah hian thawhlehna a awm tawh lo. Tunah pawh hian thi hmaah hian chu thawhlehna tum chu kan hmang tawh a ni an ti mai a, thi hnuah thawhlehna a awm lo tih zirtir an nih avangin Lal Isua'n Lazara a kaihthawh hian an sahuat a khawih em em ringawt mai a ni. Hengte hi rorelna Isua an hehna, an bukna point hmasa an ni a. Heng bakah pawh hian a tak taka rorelna an din hunah point dang pawh an la rawn thawh belh a, kan la sawi zel ang. Hei kan tunlai khawvel Chanchin hi a mak danglam khawp mai. America ram kan en chuan Donald Trump-a America President thin kha thubuai tunah hian engzat nge a 34 lai mai an siam sak a, Manhattan Court-ah New York-ah min piah maiah pawh court-ah a va inlan. Thubuai tam tak tunah hian siam sak a ni. A ni chang a ni lova, Delhi Chief Minister Kejriwal-a'n kum sarih kal ta ah khan tuna kan Prime Minister Pu Modi-a hian lehkha hi eng thleng nge a zir tih zawhna a siam a, kum sarih daih kal tawh ah khan. Chu chu court-in an han ngaihtuah chhoh sak a. Zawhna tul lo tak, sawngsawhlawt lo tak zawt a nih avangin cheng 20,000 nga Kejriwal hian a chawi tur a ni. An rawn ti leh ringawt. Chu mai chu ni lo a, Rahul Gandhi-a'n kum hnih kum thum kal tawhah khan India rama misual kan tih te hi an hmingah Modi tih hi a tel deuh zel a lo tih zauh kha Surat Court in a ngaihtuah a. Rahul Gandhi kha MP a nihna an hlihsak a, Surat Court ah a inlan a, thuihruai tam tak nen chu. Khawvelah hian rorelna court hi a awm a, chutah chuan thiam lo miin a chan theihna turin point hrang hrang hmanga hek a ni thin. Chutiang chuan tuna kan han sawi World News kan han tih ang chiah te pawh thil kha a tam lutuk a, Russia-Ukraine indo tih ringawtah te pawh tin he laiah Lal Isuan hekna pawh tikhan chiang takin kan hmu a ni. Chutiang ang rorelna hmanga thil chinfel tumna khawvel chu a nih avangin kan Lal Isua khawvela lo kal Juda mipuite, Rom mipuitena an rin loh dan ang taka lo awm ta si a kha court rorelna hmanga chinfel an tum a, chinfel a ni ta em tih chu kan en zel tur a ni. Chu rorelna court chuan ti hian ngaihtuah chho ta ti mai la an buk ta a ni. Lal Isua Krista chu bukin a awm ta a ni. Kawng hnihin kan sawi ang a, a pakhatna Juda ho ten Lal Isua an buk. Isua leh a zirtirte kha Tichina Pathian thu kan chhiar lan tak ang khan Kidron lui kamah ral lehlamah an awm laiin Juda Iskariotan a fawp a, tichuan amah mantu tur te an lo kal a, man tirin a awm ta. Chipchiarin kan sawi lo vang. Man a nih hnuah a na kiangah an hruai phawt mai ni. A na hnena an han hruai hian a na chuan thil thenkhat a lo zawt a ni. Maw? Thil thenkhat a lo zawt a ni. Juda rorelna court-ah Roreltute hmaah a ding ṭang. Amaherawhchu, dan thiamte thlirna aṭang chuan Lal Isua Krista hi an man a ni ringawt a, charge sheet a nih hma chuan thu engmah zawh awih a ni lo. A na hnena man a nih hnua an hruai a thu a lo zawh avang hian Juda hruaitu Anna hian Lal Isua lakah a tisual, a ti dik lo a ni, an ti a. Tin, chumi zawhah puithiam lal ber Kaiafa hnenah hruai a ni leh a. Kaiafa lakah Lal Isua'n thiam lo a chan theihna turin an hekna point ah hian thuhretu pahnih siam an ni. A nihna takah chuan khatiang ang hun leh hmun ah khan Anni a mantute lam khan thuhretu an zawng tur a ni lo. Thuhretu der an rawn ko va, an rawn siam sak a ni. Chu chu dan kalh a ni tlat mai a ni. Tichuan, chuta an rawn hekna ah chuan Mathai bung 26 chang sawmruk pakhata Lal Isua thusawi, Pathian biakin ṭhiata ni thum nia ka tung ding leh thei ang tih kha an rawn la kawi ta a. Tichuan, Pathian a sawi chhia ni, hei hian Pathian a sawi chhia ni, tiin an rawn hek ta a. Tichuan, Pathian sawi chhiatna chu Juda ho dan ah chuan thil serious tawp khawk a lo ni ta a. Chu mi avang chuan tihlum tlak a ngaih a lo ni ta a ni. Amaherawh chu a tak takah chuan helai hi Lali chuan ama taksa Mantir a awm a, tihlum a awm a, ni thum nia a lo thawh leh tur thu a sawina a kha a ni zawk a. Pathian thu hi a dik lo zawkin an rawn kai her a, tichuan Pathian a sawi chhia tiin Lal Isua Krista chu an rawn puh ta. Chutah tak chuan Kaiafa chuan Zawhna a rawn zawt a, Krista Pathian Fapa chu i ni em? a ti a. Lal Isua'n Ni e, a ti. Pathian Fapa nia inchhal avangin Ni e, a ti. Tichuan, Kaiafa chuan a chhehvel a bula mite engtin nge niang an rawn a, engtin nge Juda ho roreltute khan an ti? Lal Isua kha thi tlak a ni. Pathian Fapa, Pathian sawichhia a nih avangin thi tlak a ni tih kha an lo sawi dan chu a ni. Thihna kawp thubuai a nih avangin Juda danah chuan zan a ngaihtuah theih a ni lo a ni leh phawt mai na. He dan hi thihna kawp hial a thil serious a nih avangin Chhun engah chauh ngaihtuah thei a ni. Amaherawhchu Lal Isua tihhluma a awm theihna tur atana an rorel hi chhunah ni lovin zanah a ni. Heti hun lai court kal hmang, rorelna kal hmang hi a nun dai dik lo leh phawt mai a ni. Tichuan, Sanhedrin te chuan an rorelna ah mi tihlum thei hialna khawp power a kha an neih loh avangin Rom Governor hnena kalpui turin thi tura rel fel vek, thi tlak a ngaih fel vek a nih tawh hnuah Rom roreltu hnenah an kalpui ta a ni. Kha kha Juda ho kal hmanga Lal Isua chunga rorelna chin a ni. Tunah chuan a pahnihna Rom rorelna hmaah Lal Isua hi bukin a awm ve thung dawn ta a ni. Heng hun laia an sawi thin dan chuan Rom sawrkhar hnuaia rorelna hi rorelna dik em em, rorelna rintlak tak a ni an ti thin. Chuti hun laia rorelna chu a rintlak an ti thin. Amaherawhchu Lal Isua chunga rorelna an neih hi a rintlak ve em tih erawh chu zawhna pawimawh tak a ni. Rom sawrkar hnuaia Lal Isuan bukna pakhatna chuan Kallen kut laia rorelna court hawn hi phal a ni lo a ni. Aw. Sanhedrin hoten Lal Isua kha an rawn hlan a, tichuan Kallen kut lai tak a ni na a, an dan ina Kallen kut laia court hawn a phal lo laiin Pilata chuan Lal Isua chungchanga rorelna hi a lo kalpui tlat mai a ni. An dan kalh rawng hnuaia rorelna meuh pawh fak ni thin mah sela, Lal Isua chungchangah chuan dem a hlawh nghal pang mai a ni. Tin, kalhlen kut lai hian mi tan pakhat chhuah phal a ni thin a ni. Kut ropui tak a ni a, tan ina awm mi sual nasa tak pawh ni sela mi pakhat chhuah theih a ni thin. Amaherawhchu, kalhlen kut hma fe ah khan kha kha tunge chhuah tur tih kha an lo ti fel vek ang a, kalhlen kut ah hian an puang chauh tur a ni. Tun tumah erawh hi chuan Tumah lo ti fel lawk an nei lo. Kha kalhlen kutah khan court hawn niin a hma lo ti fel lawk ngei ngei tur pawh ti fel lawk lovin tunge tang zinga mi chhuah tur chu tih pawh hriat lawk lovin hemi hun ah hian puan a ni chauh a ni. Chu pawh chu a dik lo a ni. Chutiang anga rorelna hrang hrang Juda hoten a Isua chunga ro an relna te tin Rom sawrkar hnuai ngeia a Lal Isua dinhmun an ngaihthlak an ngaihthlak pawh khan Pilata hi chuan han intihlumna meuh tur khawp Lal Isua chungah hian sual a hmu lo a ni. Tichuan, hruai ula, Isua hi tih tiin ti ro u. Mipui lam pressure na lutuk tawh, mipui lamin Kraws-ah khen bet rawh, ti hlum rawh an tih luai luai avang khan, hruai ula, Isua hi tih tiin ti ro u, a ti ta a ni. Tichuan, he laiah hian thil pawimawh tak pakhat kan hmuh chu, Pilata, ani hi chuan Lal Isua tihlum theihna power a kha a nei a ni. Chumi power a hman theih ngeina tur chuan Sanhedrin hote hian an thiam lem theih tawk an chhuah a. Kum BC 48 ah khan Rom sawrkar hnuaiah dan pakhat an siam a, lal ber kalh zawnga thil ti reng reng chu mahni ram chunga rinawm lohna a ni, an ti a. Lal ber kalh zawnga thil ti reng reng kha a phal loh a ni. Tichuan, chu chu hriain Juda hote chuan Lal Isua kha Pilata hian a chhuah tak ngial dawn an hriat avang khan Lal ka ni a tih kan hria. Mipuite hi Lal sawrkhar thawi lo turin a zirtir an rawn ti chho belh ta a ni. A tira puhna tur an hriat zawng zawng te point pali an puh tawh hnuah Pilatan Lal Isua thihna khawp meuh tur sual a hmuh lo vangin tihlum duh Sanhedrin Juda hote chuan Lal Isua chu tihlum a awm ngei ngei theihna turin a tla chawpin Lal ka ni a ti. Rom lal pawi sawi theihna tura kha Lal Isua tih angah an sawi sak ta a ni, a pawi khawp mai. Chutiang ang te a nih tak hnuah pawh Pilata hi a mak ang reng khawp. Lal Isua kha San oh Galili lam mi nia sawi zauh kha lo hria a, a lawm ru lutuk. Galili lam mi a ni tih an hriat chuan Galili lam bialtu Herod Antipas-a hnenah pek thak khan ani chuan kut a sil mawh a phur dawn lo a ni. Tichuan, Lal Isua kha Galili lam mi a lo nih hlauh avang khan Herod Antipas-a hnenah an hlan chhawng a, Lal Isua chunga rorelna kha. Tichuan, Herod Antipas-a pawh chuan an lo ngaihtuah a, tikhan, E, helaiah hian thil pakhat pawimawh deuh chu Herod Antipas-a leh Pilata hi an inmil miah lo a ni. Kan hriat reng tur. Amaherawhchu, Pilata'n Herod Antipas-a hnenah Zah derna entirna, ngaihpawimawh entirna anga Lal Isua chunga rorel tura a va hlanna hi Herod Antipas-a hian a lo ngai ropui lutuk. Chutiangin Herod Antipas-a pawhin Lal Isua chungchang an ngaihtuah a, a tawp khawkah Pilata hnenah bawk a rawn hlan let leh a, a mak thul tho tir u. Pilatan Heroda hnenah hlan a, Herodan Pilata hnenah hlan let leh a. Kha mite pahnih roreltu thil ti thei tak in mil miah lo te kha Lal Isua an inpek chhawnna kha inzahderna, inngaihpawimawhna entirna an ngai a. Tichuan, Lal Isua tihluma khaikana awm a, tihluma awm theihna tur atan heng inmil miah lo pahnihte hi an lo inmil, an lo inngeih ta a ni. Tichuan, a tawp khawkah Pilata chuan tihngaihna a hre tawh lo. Kalhlen kuta mi tang pakhat chhuah theihna dan in nei. Judate Lal Isua hi chhuahsakin duh em? tiin mipui an zawt a, anni ho chuan, Baraba! Baraba min chhuahsak la, Isua kha khen bet rawh, nau dual dual mai a ni. Juda rorelna hmaah, Rom rorelna hmaah, Pilata te, Herod Antipas-a te rorelna hmaah Lal Isua chu bukin a awm a. Vawiinah hian kut ni ropui tak a nih angin mi tang zinga mi induh tak pakhat hi tihzalena chhuah theih a ni. Tunge induh thlang rawh u? Ukraine leh Russia an indo nasa hle mai ni 300 chuang a ni tawh a, aw ni 400 chuang a ni tawh a. Russia chuan zel atang mi tam tak te Ukraine do turin sipai turin a la a ti zalen a, thla thum te thla ruk te sipai an tang ang a, tichuan an case zawng zawng kha a tla fai vek ang a, zalen an lo ni tawh ang. Chutiang deuh chuan he kalhlen kut ni ah hian mi tang zinga mi kha chhuah thei an ni. Pilata chuan tunge in duh thlang rawh u, Baraba kha min chhuah sak rawh, Lal Isua kha chu kraws ah khen bet rawh. Juda mipui an au dual dual mai ni. Chu Baraba chu tunge? Chanchin tha bu ziaktuten an ziak dan hrang hrangah chuan Baraba hi hel pawl a mi a ni, hel pawl a mi a ni, tual thattu a ni, ruk ru a ni, tanin a tang zel a tang misual, ruk ru, tual thattu, hel pawl a mi, Chu ai pawh chuan Lal Isua Krista kha an duh lo nia maw le. Baraba kha fel ta viau, amah beisei awm a awm a ni lo. Lal Isua an huatna kha a nasa em a, chuvang chuan a ni a thih kha an duh ber chu a ni. Tichuan, pawh dan te siam danglamin Lal Isua a aiah Baraba chu tih zalen a awmin, Lal Isua chu Kraws-ah khenbeihin a awm ta a ni. Juda leh Rom rorelnaah chuan Lal Isua Krista chu bukin a awm a, mahse thiamlohna nei lo kha misual ber thil tih dan anga khai kanga tihlum tur a lo ni ta. Misual Baraba erawh thiam chantira zalenna pek a ni ta a ni, a va mak em? He rorelna dik lo hi 1973 ah khan Israel Supreme Court ah petition a lut a, 1973 ah khan David Byton dan thiam mi chuan Lal Isua chunga rorelna hi a dik thlawt lo a ni tiin Israel Supreme Court ah 1973 khan ngaihtuah tha leh turin petition a theh lut a ni. Jerusalem Post chanchinbu lian darh zau tak te pawhin front page ah No Justice for Jesus tiin an chhuah kuau kuau mai ni chu a la rei vak lo nia. Tlai khaw hnuah Lal Isua chunga rorelna dik lo hi rel that leh ni rawh se an ti. Vawiinah hian chutah ringawt chuan mi kan tawp ang, tawite kan la sawi hlek ang. Pathian thutiam hlawhtlin nan Isua'n thiam loh a chang a ni tih hi vawiinah hian sawi leh ka duh a ni. Kan Pathian thutiam hlawhtlinna tur atan Lal Isua'n thiam loh a chang a ni. Nia, kan sawi a. Lal Isua chunga Juda ho rorel dan te, Rom ho rorel dan te, dan phuah chawpa Lal Isua khenbia tihluma awm theihna tur atana dan phuah chawp tam zia te kan sawi a. Han chhiar zau a, han ngaihtuah thuk a, a Isua lama han tan deuh tak tak chuan zu chhuk ve a eng emaw tak zuk tih ve hi a chak awm deuh rum rum mai ni. Ti tak maia an ngaisa hi Lal Isua tana han bin sak er pawh an chak awm khawp mai. Amaherawhchu Lal Isua tuara thi tura he khawvela Pathian chatuan remruat thlen dikna kawng hi a lo ni vek mai. Sawi khawngaihthlak lutuk a, Rom ho zawng zawng te a enge in huat tir lam kha vawiinah hian kan rilru tur a nih ka ring lo. Pathian thutiang thlen dikna tur atana heng thil zawng zawng hi lo awm a ni ang. Lal Isuan he dik taka tuar hian chhan a nei ang. Lal Isua tuarna hian chhan a nei a ni. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nun an neih nan chanchin tha zawn a ziakah kan hmu. Chatuana nun kan neihna turin tumah an boral lohna turin Lal Isua hian a lo tuar a, Lal Isua hi a lo thi a ni. Thisen chhuak lova sual ngaihdamna a awm lo avang leh Beram, Kelpa, bawng thisen ten mihring sual nei a tlen thei lo avangin thisen Lal Isua atanga lo chhuak chu nunna a nih si avangin Lal Isua thisen lo chuan sual ngaihdamna a awm si lo. Chuvang chuan Lal Isua thih hi a ngai a ni. Kan Lal Isua'n thiam a chan lo chhan hi Pathian hmangaihna famkim tih langa awm theihna tur a ni. Philippi bunghnih changa ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm a, a. Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hlei theihah a ruat lo va, mihring anga lo piangin bawi anga insiam a, amah leh amah ti khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, kraws a thihna ngei chu Lal Isua tuara thi a khaikahna a lo awm chhan hi dang leh kei chhandama kan lo awm theihna tur atan a lo ni. Inrem lo te kan lo inrem a, inmu leh ar thin te kan lo inpum khat theihna tur atan Lal Isua hian a lo tuar a ni. Pilata leh Herod Antipas-a pawh kha inmu leh ar inmil miah lo an ni. Amah Lal Isua khan pum khat inngeih in a lawm ta. Vawiina Lal Isua tuarna avang hian nang leh kei kan sava hian lo inpumkhat ila, lo inrem ila a va duhawm em? A tawpna ber tawitea kan sawi duh chu Lal Isua hi kan buk ve thin em? Maw? Lal Isua chu bukin a awm. Roreltute hmaa bukin a awm. Lal Isua hi nang leh kei hian kan buk ve thin a ni. Josua bung 24 ah khan Josua'n Israel mipuite hnenah, Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang rawh u? Jehova Pathian kha nge he khawvela hnam dang pathiante kha han buk fel vat teh u, tu rawng nge in bawl dawn thlang rawh u? Lal Isua Krista hi Pilata te Heroda te rorelna hma buk a awm chanchin kan sawi thin. Unau duh tak, i ngaihzawng i hmangaih em em lai khan i thinlungah Lal Isua buk ve thin rawh. Eiruk mai theihna tura thil remchang a awm lai khan Lal Isua hi i thinlungah bukin a awm thin. Vawiin hian inkhawm peih lo riau lai te, zu kan hmain hun fim kar lai te, hmeichhia mipat thil a remchan riau lai te hian Lal Isua hi ka thinlungah hian buk in awm ve thin. Vawiinah hian chu Lal Isua kan buka chu eng dinhmunah nge kan dintir dawn? Hla siamtu chuan, Nawng tawh suh se, khawvel chhandamtu chu a va vai nan Juda ram hmana thiam lo a channa ram Judai ram kha tawk rawh se, a ti. Lal Isua hi Nang leh kei ah pawh hian kan buk ve reng asin. Lal Isua hi a buk rittu, a chanvo tha changtu ah kan phal em? Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Kohhran Zaipawl Pathian fakna hla sa turin malsawm ang u. Good Friday hun ropui takah Kohhran Zaipawl member thahnem takin Pathian chawimawina hla ropui tak mawi takin in rawn sa a, Kohhran Zaipawl chungah lawmthu kan sawi a ni. Tunah chuan Lalpa dawhkan thianghlim kan lo kil tawng a, Minister ten min han kilpui sela a tha nge. Lalpa dawhkan hi rinna nungin nei ila. Kan Lalpa thusawi ngaithla ang u. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u a tih kha. Ngai teh kawngkhar bulah dingin ka kik hi tu pawhin ka hnenah Ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut anga hnenah zanriah ka ei anga ani pawhin ka hnenah ei bawk ang a tih kha. Zawlnei chuan in puan ni lovin in thinlung thler ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u a tih kha. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Engkim ti thei kan Pa Pathian. I fapa mal neih chhun pawh zuah lova kan za tana min pek avang hian lawmthu kan hrilh a che. Aw khawngaihtu Pathian nun kan neih theihna tura hmangaihna avanga i fapa Isua Kristan Kraws chunga a tuar kha kan va lawm em, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian. Hmangaihna te, kan tana Lal Isua tuarna te, Thlarau Thianghlim anga min hriattir leh hrin avang hian lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian i malsawmna beiseini hmaah kan lo kun e. Khawngaih takin he Sacrament hmang hian nangin min pawl la, he Sacrament hi chak lo tan chakna, dam lo tan damna, mi bawlhhlawh tan thianghlimna, Ringhlel tan nghehna lo ni rawh se. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ka thuhrilh chhawn cheu kha Pathian hnen ata ka hmu a si. Khatia Lalpa Isua chuan mantira awm zana chhang a lak a lawm thu a sawi zuar phelh a. Hei ka taksa i nai a pek tur chu ni. Min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u, kan Lal Isuan a tih kha. Kan Lal Isua thu pek awiin he chhang hi kan la ang a, kan phel ang a, kan ei ang a, amah kan hriat reng nan leh a nunna chuan kan nunna chawm zel theih nan Lalpan kan zai mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Hei ka taksa ngai pek tur chu ni. Hei hi ti thin rawh u. Lal chuan a tih kha. Kan Lalpa thu pek awiin i lo chang ang u. Chutiang bawka zanriah ei zual no pawh chu lak a, he no hi ka thisena thuthlung thar chu a ni. In in apiangin min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u, a tih kha. Kan Lalpa thupek awiin he no hi kan la ang a, kan in ang a, amah kan hriat reng nan leh amah awm thlarau thianghlim chu keimahni a lo cheng zel theih nan Lalpan kan zain mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. He no hi ka thisen a thuthlung thar sual ngaihdam nan tak tana chhuak tur thuthlung chu a ni. In in apiangin min hriat reng nan hi Kha. Kan Lalpa thupek awiin i lo chang ang u. Chu chhang chu nei a, no chu nin apiangin a lo kal leh hma loh zawng kan Lalpa thihna chu in entir thin a ni si a. Amen. Zai hruaitute. Hei ka taksa in ai pek tur chu ni. He no hi ka thisen a thuthlung thar sual ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu ni. Chu chhang chu nei a no chu in apiangin a lo kal leh hma lo zawng kan Lalpa thihna chu in entir thin a ni si a. Amen. Kan zai hruaitute an inpeih chuan Kristian hlabu number 270 na tlang mawi tak chu a awm 207 na kha sa ila tlang e. A hming luruh hmunah Lalpa chu a thi ta. Kei leh nang leh khawvel tan a ni. Lungaia kalin kraws rit tak an put tir. दिखाई नहीं दे रहा है Helam atanga kan hriat dan chuan chhang leh wine kan sem te kan changkim khat niin kan hria mai erawh chu lo hmaih palh emaw khingbai a chang emaw a pahnih a chang lo emaw kan lo awm palh emaw ban phar in emaw in hriat tir ni mai sela a tha nge chang lo A khingbai a chang han ti ang chi te emaw kan awm em? Kan chang kim a ni ang e. Awle, dawhkan kan khuh fel ang a. Kan chante vanga lawm thusawina leh malsawmna dil a tawngtai turin Rev. R. Lalrinliana lo ding chhuak nghal se la, tha nge i khuh fel ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber, kan tlin lohna te, kan fel lohna te min heidel sak thin a. Vawiinah ngei pawh hian mitling lo lo kal khawm te Nangmahni lo kungkuah leh a hun tha min siam sak avangin a hmasa in lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian tu hnunah hian. Kan Lalpa Isua Kristan thu min pek angin a taksa leh a thisen kan tana a pek hriat rengna atana ti thin tura min tih angin kan rawngbawltu kal tlangin chhang leh uaiin kan lo chang ho leh ta. Hetiang ang hun tha nei thei a kohhran ho te min buatsaih avang hian kan lawm a, lawmthu kan rawn sawi nawn leh e. Lalpa kan Pathian kan hun lo kal zel turah pawh nangman min awmpui la, min kai hruai la, nangma tana kan theihna zawng zawng te a thara kan pek ve theihna turin kan Lalpa Isua Krista tawrhna min thlir nawn tir leh la. Vawiinah ngei pawh hian tun hunah hian Lalpa sualin tam tak chu min bei ang tih kan hria a ni. Heng zawng zawngah te pawh hian kan Lalpa Isua Krista hnenah chauh hian chakna a awm a ni tih hria a, chu chakna chu hmang thiam thei turin khawngaih takin i mite min pui la, keimahni phak ang tawk zela i rawngbâwl hna kan thawh zel theihna turin vawiina Sakramen Thianghlim changtu zawng zawngte hnenah hian nangin A tharin thu rawn sawi zel ang che. Engkim kan tih apiang i ropuina lo ni zel sela, min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmangin kan rawn dil a che. Amen. Kan inkhawm kan bang dawn hnai tawh a. Puan tur 2 khat kan sawi la. Vawiin Good Friday ah hian inkhawm mi 411, 411 kan ni a. Inkhawm thawhlawm, Sacrament thawhlawm kan lakkhawm hi cheng 1982, 1982 a ni. Inzavai chungah Lawmthu kan sawi a ni. Awle kan hun tawp lam kan hnaih anga kan za a Pathian kan pawl nan, Pathian kan fak leh kan chawimawi nan Kristian hlabu number 212 na zan lungaihthlak Zion pindan chhungah tih hla kan sa anga kan sak zawhah Rev. Vanlallianan malsawmnain kan inkhawm min ṭin sela a ṭha nge 212 na i rawn sa u. Chutianga lungngaih chhungpui zing chuan ka lelthla phangin a lo rum tir. Jerusalem kutpawn lamah chuan zawlnei thih dan a ni lo an ti. Mahse, teh Kalvari kawng lam saw. Mipui zingah ka Lalpa ka hmu. Min hmangaih a, a thisenin kan sualte min silfai sak a. Khua leh tuia leh Pa leh Pathian lamah puithiam a min siamtu a ni. Amah hnenah ngei chuan chatuanin ropuina te, chawimawina te lalna te awm sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a malsawmna, awmpuina leh chenpuina kaihhruaina dawm tak chu inza hnenah. Tunah leh chatuanin lo awm reng rawh se. Amen. Awle. Awle, kha pawn lamah an thahnem deuh hlek a, inchhunga awm te hian lo ngaichang deuh ila, thingpui dawhna kan in hnawh tawt lutuk lohna turin kan usher te zai ngai ang aw.